pasal tha rang china bung riat na kot chua azuk thlen chuan an vok ruang da po tha eng hnuaia chuan mu vuain sapui lo cha na tur hmun rem lai deuh tur chu a han mel kual ngal zunga chuta lungpui lian ang reng tak chu hmu in a han lon chin vela adu thu sa ma hmun rem chu ni chia lo ma se mun dang rem chang awan ma wang chuan aril ru po siam fel thuain chu lungpui phe na tang a chan tum chuan a han in siam rem ngal zunga heti lai vel hian mun zau lampon ruam zau kon lalpa van pui lian a chu in rem na siam pui ngei tumin sial tam tak le silai phung thum ngot mai alo tho chua pui hian i a ruam zau kon lalpa le a upa ho te pon chutia khokhat lal meu ron thok chuak ta chu lo hra thiamin in rem na du om tak an lo siam puya tin mun zau lalpa chu in tiam kam na an lo nei tir bokani sang china po chu lungpui phe na chuan in ring taka om van to in sapui lo chu hun chu alo ma ka ran to a rei po nga ma chuan a thang de ruama tang chuan chu sapui chu aron ha hum ta dum mai le sang china po lo in siam rem thale savin chu sapui chu a thoma tang ringot po chuan a te che hau lovang ti chu a chiang kher mai ma se sang china hi hetiang mai mai zam chi ani ve tlat lo tha tu te tanga mi huai sen sa le ral ma azam ngai lo ani tlatani sapui po lo nai chho zelin karlova bon pikara tang chuan aron lang tanul mai sang chinan chu sapui chu thaeng hnuaia a han mu chuan lian ati hle mai chuta chu sapui la chuan ngam tak hian an vok ruang da chu alaron pan chup le ngal sang china po han in siam rem thale te in chuta a cheng rang chu a han lek ka nga ka suala chi don lo ti chu a chiang kher mai aril ru chuan amit bora son ka pila beizui a olang han ti in amita ka ngei tum chuan chu sapui chu a han tin vana ma se he sapui hi ka remin aom du ha lo mai vok ruang po chu ei mai du lovin a hel kual sek mai le ngala sang china po a in ngai tu buai ang reng hle mai han sai dop se manilu zuar ni na mai ani don sia chutiaril ru buai ang reng taka om lai chuan chu sai ral chu abok ta zu mai le bok chung chuan vok ruang chu a ei zui tamol mola chu vele rang china cheng rang chu apuak eng ta zuai mai chu sai ral po chu zuang kang zokin athang pikar vela chuan ha hum chung chuan ari thata buana rang china pon asilai chu sole sokin phim khur tak chuan chu sai ral chu ave thata thema sakeliam thang na pik azuk thlen chuan a han bi de ka ma se ati sual te ukher mai chu sai ral than kin chu kol phe ang mayarang chuan aron dok chuak le ta zok mai le rang china silai po puak eng le chuai in ataksa ero aleng lop maya a om thip sar a han khoi chuan thisen tharlam tak chu aron po zuai maya ma se top san atum lo khop mai a chem pui lian thazet chu phor chuakin chu sai ral silai muni ngot dong to thin rim na awanga langur cher chu a han pan zui le ngala ko chung lam te po chutia an rin lo lu tu ka silai vai ni ngot puak thom an han riat khan an phok sha loma sapui in ro sa thom an han riat zui phei kha chuan an hlau thong le mai zolbuk chung phei chu are hian are tlok maya trong zai han rel po an om meu lovani adoi zual te phei chu sapui ha hum thoma khan an zun fep afar hia lani chutian ngoi thuap lai chuan mur pui wal upa berlua ya chuan kan sapui chuan be tu ane aningat mai kan khomi chu anilo photanga khoi kho pasal tha tak niang mo tlom nga in a thei chu zukkal angai don ani
phim khurna ero tu man hlau lovila silai voi ni ngot apuak towa kan sapui po hi ahliam nge yang ti ka chiang to ni ko chua po zuk po mai lovin chin kan ngai chang ma sapot don nia a han ti chuan tlangwal huai san zual mi som panga vel chu an man ruwa tela in an chuak zui ve nga la sang chinan hlauna tel mi lova chu sairal silai mu voi ni ngot dong to a han vele tham chuan chu sapui lo ngur char po chu atol ta het mai le sang china chuan zoi sap hian pasal tha he khuwa hi iti thabar rei tok to e damila duani ngai chuan he mun hi chu san ngal ro a han ti zoi thop sata ma se heram nuai pasal tha hian tlom mai chu atum mel lo khop mai zoi atol setin thok le khata sang china chu aron zuan le ta su mai le ma se he sapui hliam tur hi ama ang chuan arang tok to lo ani ange sang china chuan a thato pana in chu sairal muya tak mai chuan a chem throl zet chuan alo sadri rop maya chu sairal po chu tlathum dupin a thang lama chuan alum thlari tabuan buana sang china po hoi vai ngal ruain khatia athato pana asapui alo sa khan a hliam atang chuan thisen lo bole ngal puatin ama in thisen alo hlo nem to bok nen lu hai chuan abok ve zui ngal ropa mur puiwal rualten kot chu an zuk thlen chuan an fim khurtlang ang mai an pasal tha huai sen ho an hliam vek to mai sia an in nga na om chun chu pasal tha kol ku nga hi ani to maya ani la pasal tha tuai tir mai ani sia he sapui wang hian an chana chaw man tak zetani pasal tha kol ku nga chuan hruai tu chan changin anunga tlangwal kal ho te chu a han vai dinga chuta valu pa berluaya chu ko sangin an pani chuan ko chua thlang dewa mun ruam zolai deu chu an pan thaduna thuipo an kalma chuan pasal tha kol ku nga chuan thaeng hnuaya chuan mi pakhat ni kho hrelowa lomunga chu mu in valu pa berluaya chu a han ko mu zui ve nga la chuta han in bek bor sarin phim khur tak le thom dim tak chuan an mi mu pa chu an zuk zon chuak dun nga la pisang ku ngitanu fala chuan chanchin an lo ngai chang ruwe renga sapui ha hum thom le silai puak ri te kha nai taka an hresia tuna la thomare mak to boxi an ngai ti thalo zual turin an khotlang wal rual kot chu pan thom kha an lo hrevele zel boxi an mi khual pa hi adam an ring meu to lovani chuta som pui chuan kanu hi o ilo kaltir khera kan mi khual ani ti an hriat huna phei chuan o thil hi abua yang ti hlo om khom mai a han tia pisang ku ngi po chuan niamole chemte lodan ram khalo tum turania aboral ni phei chuan kain thiam hau lovang a han ti zui ve a pasal tha kol ku ngale valu pa berluaya pon tlangwal ho lo om khom na an thlen chuan an mi zon chu ngatin an ha dun ve hle mai chuta tlangwal ho te chuan ron bial ngal tu awin amar te chu an han de saka vulmoya chuan amara la ome kolam kan pan pui watangai do na ni hi a han ti chuan pasal tha kol ku nga po chuan muan chi ani lo ti hrathiam ngalin lang po siam buai to lo chuan tlangwal rual te chu an mi hliam zon tur chuan a han ti zui nga la mur puiwal rual ten sang china an han zon chho chuan pisang ku ngi tanu fa chuan bang ong atang chuan an lo bi du na sang china an khotlangwal ten an zon an han mu chuan a thinge yanga in an ril ru a ha dun hle mai som pui la chuan anu chu hawngal borin pisang ku ngi ero a en ngai en tlokin avahan poi tak em o lalina ka han kal ngei angai do na ni abung ruwa keng hian a han ti zoi sapa tlangwal rual ten lal in an han thlen chho chuan an han boy som ngal zunga mur puilal pa khai luaya chuan bol pu ko tir ngalin
pasal tha kol ku nga chuan thil thlen dan a han soi zui ngal mol boka chutian rik mam lai chuan bol pu po lo thleng zui ve ngalin sang china chu a han en dik zui ngal mola chuta han tho halin lalpa ngai tu mani lo ve kan mi hliam hi amar po a tha thisen a lo nem em maya ataksa a chaw tong khong ani hi a thisen chua ka top to boka reilo te a aron harve mayang a han tia mur puilal pa khai luaya chuan ati ziana sa ni chu ron harsela a chan chin po kan thre chiang vat tura ngayang alan dana tangin kan sa sang nen hian anin be nge ni in alanga kan sa pui thom la zan in chu are ve mak boxia silai voi ni ngota puak bok nen liama tur ve nge yania nge chu wang chuan kan phim khurzual po angai khopang a han ti chuan eng emo soin an rizui mama leng nar ar po akhuang trep tong han ti hun vela chuan rang china po ron khu khakin amit chu aron meng dira a han hoi kual vel chuan a mel hriat lo hlir mu in a phok sha maya chuta zoi ban char hian khonge kaom a han ti sapa bol pu chuan a chal han de sak vel pa chuan tlangwal hadam ro itan hlau om kan ni love thamuang deuh khan om ro a han ti chuan mur puilal pa khai luaya chuan bol pu chu lo tui ni ve ngalin nie tlangwal hadam deuh khan om ro kei hi mur puilal pa khai luaya kania heng ho hi ka upa ho ten ni hi tin ibulanang ma en kol tu che kha ka bol pu ni kha limmel taka a han ti chuan rang china po angaya ngam deuh to ania nge amit chu ching zui le ngalin a han mu hil zui le ngal bora heti lai vel hian pisang ku ngi po lal in tual thim china chuan lo thu ve in alo in so maya a huaisen na zong a som khom pon lal in chunga chuan alu ngam thlo lovani ma se an tong thom vela tang chuan ami khual pa chu ala thilovani ti hria in thiam lo tak chung chuan a in lampan chuan alet zui le na pa zing khu alo war chuan lal in sir khiang ku nga sawa in chai thom chiar nak ri chuan sang china po ti harin a han thu chuaka chuta ni zan lam thil thleng te chu han ngai tu zui malin asapui be po athi nge chu aring nget bura chutia angai tu na ringot koma athut ngoi vung lai chuan mur puilal pa khai loya jing tho chuan kha tlangwal ilo harta mo ilo harle chu alom om hle mai kan sapuila athomare mak to mai le ngala alom om takani eng tiang chin nge in be reng le a han tia rang china chuan sapui ne na an in be dan zong tele ruam zau kon khomi ani thu te thlenga a han soi chuan mur puilal pa khai loya chuan khamo karin hi asual karing lo re ngani khoi kho pasal tha huai sen tak su ini kaloring ril ru renga kan sa sang po athinge yang karing han ti luam pa chuan anu pui me chem me chu kovin chem te anu tlanga pa zu kolok mai te kan sa pui hi athi karing net bur mai katlangwal ten zuk chian thuai te se a han tia lalnu po chuan eng soi set lo chuan lal in chung chu a chu san zui ve ngal mai boka lalnu lo let le nu chuan tlang au pa pon zolbu ka tlangwal rual te chu thilom dan zuk shilin karlova an man ruanen zolbuk wal rual te po an ron lang zui ngal sapa chuta mur puilal pa khai luaya chuan atlangwal te chu fim khur tu ra cha in kot chu lampan chuan an in zui thlata dia tlangwal rual te an liam fel nu chuan sang china chuan lalpa hei kadam chu ni le to maya ka thlen in te pon min ngai tu to lu tu ka nge remiti ani chuan thlen in lampan ka wa han du ve mole a han tia mur puilal pa khai luaya chuan ani don tak mo thlen in te lo nei to ni mo a han ti lai chuan rang china chuan lalpa thu soi chu lo pot chat le in lalpa nimin tlai maya i khuai hi lo thleng kania chanchin po kalaron thlen man lovani mi i hrathiam maya ning chu a han ti dapa
murpui lalpa khai lue chuan hrethiam tu ke a ma se hei chemte anu in ar awam sakcha han ei photla ti chuan I thlen in lam chu I pan don nia an tia chemte a hi a hming ni tura ngai mai teang murpui wal rual te po kot chua chu thleng thlato in pasal tha kol ku nga chuan ma a han hruaya thi sen la chu alo bo sen ze izui mai le nga la valupa berluaya chuan kanrin aya na sa in nizan lam khan kan khual wal le kan sa sang hi an in be aningat mai a han tia pasal tha kol ku nga po chuan valupa chu lo tui ni ve in ni e kan khual wal kha minamaya ni hau lovang adar phartar tele aru rel in vua fu lu tuk dana tangte khan achak thokhatang ti chu a hriat hle ani a han tia reivak lo an sa sang nu an suile nu chuan kot chu atanga mun ruam tha luikor mun zim la ya chuan chu sai ral chu alo in zep tut maya tlangwal then khatte phei chuan ala nunge moti in an nung tol dual le nga la ma se pasal tha kol ku nga chuan amit le lam chevek to le a mui bal lek lek a han mu chuan naw teu lau su kan sa sang hi thi to e han ti pa chuan chu sapui chu apan zui nga la karlova tlangwal rual te po chuan an pasal tha kol ku nga chu zui ve nga lin sapui ruang chu lui kora tang chuan an han pot chuaka lian an titlang hle mai then khat lom lu tuk phe chu an lo kuk ang roya then khat la an lo in pet nang titia an lom tlang hle ani thil om lo lu tuk po ani ran lo ve he sapui hian murpui khuwa hi atiral khel reita e bokatin ni pasal tha kol ku nga chuan ro rel ngal zungin lang te chu an han buat sai zunga tin an sa sang that tu an khual wal chan chin chu an soi bang hlei theilo chu ni lang ten pe fel nu chuan hun rei tak an khua lo tiral thi to tu chu sa sang ruang chu ho chung chuan an zon talui luya an hlim tlang hle mai kho chung an han lu chuan khomi pui ta chuan hun rei tak an kholo tiral khel to tu sapui ruang chu diriam takhian tuiten an lo thea then khat lom lu tuk phei chu an lunga lo chelek lek boka tukin ang em amur pui kholom na hi tar ho te pon ala om love anti hil rengani pithan sangi tanu fa po an lo hlim dun ve hle mai sang chinala ala thilo ti an shebok nen mi pui hnung lama chuan an lo kal khi ve sukani lalin chung lama ve thung chuan sang china chuan lalnu in a ar awam sak tui tling chu zu fang nen alo in ve meka enge mosoya an lo ti ve luam lai chuan tlangwal rual lal in lampana ron ri chho hul thom an han hriat chuan murpui lalpa khai luaya chuan kan sa sang chu athian ingat mai sanga nang po ila ho theilovang han ti pa chuan a upa ho te nen chuan a le ka pui lam chu an pan zui nga la tlangwal rual ten lalmual an lo thlen chho chuan an sa sang ruang chu an ngat ri thum dupa murpui lalpa le a khon bol te po an hlim hle mai mi pui hlim thom po a tha ham hle mai lalpa chuan sang china chu pon lamaron chuak ve tur chuan a han hu ya chuta sang china mi pui mu thei tura aron in lan me chuan thom chu a ma ai ma chuan na sa in tar chak lo zual te phei chu thom beng cheng lu tuk chuan ti buain an tu le fa te chuan in lampan chuan an pahong zui ang lo boka lalpa me po lom na mit tui abianga aluang hia lani a om ve thove he sa sang hian a pasal tha te po hliam vek to in a khuale tui alo tiral tri rei to bokatin ni revak lo nuwa chuan murpui lalpa khai luaya chuan mi pui lam hoi chuan akut chu a han phar ka nga mi pui lam te po re ngal duakin ti hian thu a han soi zui nga la voin hian nang ni ang thawin ka hlim tak zetani hun rei tak kan kholo tiral khel to tu kan sapui chim om chu kan khual wal to na atlom ta
he kan khualwal ruam zau kon pasal tha hi keimur puilal pa hian choi moi ka du ani a han ti chuan mi puilam te chuan kutan lo beng le dura then khatin chang an lo tum boka chuta mur puilal pa khai lu e chuan a kut chuan mi pui te chu han zap dai le in a thu soi lai chu a han chhun zom le nga la kan sapui hero pui takin ka ai bokanga a han ti le zet chuan thom chu a ro pui rem hle mai mur pui khuwa in ro pui taka sapui an aya tanga ani ni ngotaliam le nu chuan rang china po zo pui lam pan tum chuan a in ak chuak ve to a som pui chuan khodai thleng thain anin thlir liam zui vonga rang china liam fel meu chuan som pui chu ruak huai hian a in nge a aru ka rang china alo ngai nat man zia te chu hre chuakin a khuwa har tak zetani rang china po aril ruwa thil dang aom thei meu lo som pui ringut mai chu mit thla in angai vong ani mur pui khuwa alet vele adu zia thu chu shil ngai tumin thutlung na po asiam felder toni ni po in suk a chen to ang mo ti vela chuan rang china po luite tui that na hmuna chuan in ngatin ria buk tur te chu a han khor zunga zan khat han ria na mai tur chu ol samte a pe thuain asilai nen zan ria tur zong chuan luimong lam chu apan thla a thuipo akal ma chuan a thlang koi lang theilo china ram ar thaza pri chu hria in apan thazui nga la ram ar fu na oma arin azuk thlen chuan asilai chu endik masale te in a han hoi kual vela khuwa a thim deuh to wang le kor ruama om ani awang chuan a kho mu chu a chiang to lo hle mai chuta amit chu han sing wangin a han meng le a ma ai chu na thil mu chu a chiang deuh ta a han hoi kual le thuak nu chuan a chung zon takaram ar nu pa lo fu van chu mu in a han tiai suk nge a chuta asilai cheng chu ka vin ram ar nu pa lo bok dun chu phir ngai tum chuan a han sai do maya an hlom thadun chiang ngai mai a chung zon maya mi kap ani boka zon buai po ngai lovin a mu phak maya an tla a char fel nu chuan aria buk lam pan chuan a chho zui ta nga la aria buk sual na mun a thlen chho chuan ram ar pani chu pu angal zungin pakhat zok chu chumin pakhat zok ero atu katan ti in a han rep tha a arila tram deuh to boka aram ar chum rim te chuan apum te chu tiri roin mei te chu a han som bel le soka ram ar chum a min chuan zanria po chu ei ngalin ai kham meu chuan apuar bokaniang a mei pui che kianga thing sakung upat mel to tak chu ngengin a han thu on dara chuta suang tu ana khovela chengin zo pui khuwa an omlai te chu a han ngai tua apa bo ral lai te tin apa hronin ati du da thin zia te a han ngai tua thlen chuan a thin rim na chu aron thar le hle mai anu te chu han ngai tua bokin a thi hi ala ring thei thlot lovani chutia suang tu ana khovela ada vong lai chuan kong a in kal chaw ve bok nen mut chuak chuan aron zem ta chi ya amun na te chu siam ngalin tui tak chuan amu hil zui ngal bora atu khualo var chuan sang china po han in buat sai le ngal zungin so thing te chu a han bar soka ram ar rep te chu ak tha in kal chu a han siam zui ngala so mahera zet akal le nu chuan khothlir tlang anti thin chu chuang chuakin zo pui kho hlui po alang chiang ta hle mai rang china chuan an kho hlui chu thlir wangin alunga leng thar hle mai nau pan lai te chungai tu in alunga chelek lek mai tuna zong khoram mai ani to si alung leng lutuk chuan hlathu a han cham chuaka atlang amual ma dang si lo khonge kalen rual lung du te kha khoya chuan ta cheumo ngain kalaron zong zel chewasin
kan le na wang khua hian chul ram a chang zo ta mo a han ti wanga rei moi to ka chol le nu chuan zo pui lam pan chuan kalasiam zui le ta nga la zo pui khokot chua a thlen chuan alo nim to hle mai nau pan laya an in fiam kual na thin mong kung po azar zong zong khi in alo chem bal to a an kholung do po alo on to hle mai anim to e ma wang chuan sang chi na chuan a chem pui chu phorin a han vai eng thua ka aduang to ka sam nu chuan kho chung lam chu alu zui nga la kho chung han lu chuan pik bon hlir hi alo ni to maya mishing ru ro te la chu alet rem rum boka an in zo na thlen phei chuan sang chi na chuan an in hlui din na mun te chu a han sam fai le a an lam khuang kung te la chu ara lai lo ni in admin te chu atla pher na sa em maya alunga leng tak zetani a han thut chol le wang nu chuan thlan mual lam chu apan le a thlan mual awa thlen chuan pik te chu han sat eng pa zelin apa thlan po chu a hремai thei to lova a han sam eng tuar ta ka chuan amual om da na tangin apa thlan om na chu a hre thei ta pan hnai ngal vatin apa lung an phun ngai po mu tur lo la omin ma se alo tu to a sang chi na chuan han tung thale te in apa thlan chunga chuan a thuta wanga ni po a hniam to hle mai chuta zoi sap chuan a han phun chuaka kapa fam khuamin loisan malu tu khichu apoi tak takani ichunga hem thak tu te hi kazu a hau lovang I phuba hi kei I fapa rang si na hian kalala molang a han ti zoi thop sapa chutia suang tu ana ringot koma a thut ngoi wang nu chuan khoram chimbuk chu lo ram lak lavin sang chi na po a suang tu ana tangin a har chuak ve nga la khuat lai to e ma wang chuan apa thlan kiang a chuan mei te chu chemin aram ar rep a chu a han hem ngal soka cho po chum buai lovin ram ar sa chu zanri atan aring nga la tin ria buk san pa po siam buai lovin apa thlan chunga chuan ariak ve mayani zing khu alo war chuan sang chi na chuan ni zana aram ar sa e bang chu e molin an khoron run tu te kholam phuar pui khua chu pana phubalak dan tur ngai tu chu atum rana ain peifel nu chuan apa thana chuan thingthi in kapa mangthao pial rala thamuang taka iom theinan I phuba hi kei I fapa rang chi na hian karon lange ngeyang ti katiama che a han ti chuan phuar pui kholam pan chuan kalchu asiam zui ta nga la phuar pui khua le zo pui khua hi tun ma po khan ni khat kalangai ani a tlangwal ta nero nitlak ma dain phuar pui kho chung hi anlut man thin ani amai ro chu tu na chuan kong mu mal aom to lova bon pik sut en ngai vek ani to awang chuan sang china po akal son mo khop mai so nu her zeta kal nu po chuan kong mu mal chu ala po thei chuang hau lo mai chu makati ru hle ni phuar pui le zo pui in ri na lui po apel na kharei to viawin a si ngai dan pakhata nei ta phuar pui khua hian khothar an kai to aningat mai a han tia aril ru buai ta khop mai khorama valu ngot po chu omzia omina si lo a han in ngai tu awang nu chuan a malam chu pan zel phota kong bel de ulek amu chuan zo top chu atumani thui moi to ka kal le nu chuan tlang pakhat khothlir tlang an ti thin chu chuang chuakin phuar pui kholam chu a han thlir wanga arin ange chuan phuar pui khua chu rausan ani to ti chu chiang takin awapu theya remruat dan le tur po hriat thiam har ati ta khop mai beidon mel taka lungchunga a han thut dau nu chuan chim hoi zong atlang pang pakhat a kholo lang pheriai chu mu in pantop mai chu a han ril ru ka a ei tur lanai ang te chu ein man mo tak chuan kal chu a han rual zui le nga la
thui moi tok akal le nu chuan chul kong ninge yalanga chuan a chuang chuak lol maya han thu chol lokin mau theya atui pai te chu a han dot khala chang el na a in za hliu lai chuan a thang kor ruam nai te maya chuan sakhi aron huk talau lau mai le sang china pona silai tun that chu ngal vatin a han en dik ngal sok soka sakhi lo huk na lam chu phim khur tak chuan apan thazui ngala thui po akal ma chuan sakhi tuai te mai hian toitora alo tlan chu zuk muthuain abula chang el hung chu in phen na han mang zui ngala phim khur tak chuan a cheng rang do chu chang el kar tang chuan rol chuak vatin chu sakhi chu a han sai ta do mai akana nai boka niak phoi hau lovin chu sakhi po chu alet ngal to mai ani ake chu laleng arin rang china chuan akai za tha chu zai chatin kong lampan chuan akhai chho zui ngala aruk chuan a hlim ve hle mai reivak lo chol le nu chuan a sakhi ka chu akin a kho mu na lam chu apan zui le ta voka kong sa chop ngai ani to lo boka akal so takher mai akal thuitel tela akong zo lai po abel tel mai kong kam ve la thing phurna nu ma ni om takte po amuta aril ru chuan khuwa ahlat lutuk po aring to lovani thim hlim bak chelen hun lai vel chuan akho mu na kot chua chuan a chuang chuak ta lol mai a han thu thlan dai le wang nu chuan thlen in zon tum chuan kho chung chu a han lut ta ngala kho chung a han lu chuan in lo om masabera in nga tum chuan thom a han ngai chang dewa ma se thom re nga om lo alo re thiap maya in ruwa kani ti sathiam ngalin akal san zui le ngala khomora tanga chira in thum na vel om atlen chuan in chung lama tanga putar khu de khak ri chu ria in a han ding deta melo eng chuak po muthua in chu in chu apan zui ngala kot kaya zuk thlen chuan a o chu han thian khakin mikhualin thleng theyang emo chu a han tia in chung lama tang chuan putar pakhat hian khual thange khual chia ti in an lo chon zui vara sang chinan khual tha kani a han ti ta ka chuan chu putar po chuan kongka churon hongin in chung lama chuan an in zui lut ngala sang china chuan thut mun han rem pa chuan kapu hei karon loilu na khuwa hi tu khuwa nge ni reng le a han tia putar te chuan ni don tak mo zamuang khuwa sailo lal dovunga khuwa ni han ti luam pa chuan sang china chu eng ti tura an khuwa ron pan nge ani ti te chu a han zo zui luam boka sang china chuan ni kapu zo pui khuwa son kan om thina aram ma in kapa thlan te karon to ekatia chumi pa chuan phuar pui khuwa ron tlo le katuma khotharan lo kai to ni mela in khuwa hi khochin hriat nan karon loilu taro yani a han tia putar chuan ani tak mo zo pui chanchin te kha kan lo ria apoi tak takani phuar pui khuwa chuan khothara chu an kai to lom kan pi atlang mo let liama son khothara chu an sa talom han ti pa chuan somhe thing te chu an herlum pa boka chutaron tong lein tlangwal ei tur tui hnai han chop sak tur chepo ka nei don lovania i mu ang hi kani to maya na thok thei talo chu laudu sang na changin ngei lovin tun thlengin kala om ve trok chu ni himo a han ti chuan sang china chuan kapu eng ma ngai love hei bu fai po kala kalom tin in khuwa karon pan na konga kawan nei asiamin sakhi tuai karon ka phlau maya ka han puang hal sok ange a han ti chuan putar chuan sakhi mo lunga wa han tileng tak em tlangwal min hra thiam la keman kalo puange han ti pa chuan sang china ipte pui chu a chu ngal thura sang china po chuan lo hra thiamin a chu buai zui lem hleilowa putar chuan sakhi han puwa mol pa chuan a chek ka hop lo chin po reita kalungi wa han tileng em tlangwal
ka that lai ni se sa te zong kain to del don nen a han ti zui mola ni pusat bula hi a that lai chuan zamuang kho pasal tha ni thina ni a khua le tuite tan po a thamuan pui om tak ani thina chu anlal pa po hian thei hil sak bik lovin na a tho thei to lo nu po hian abu zem arin tirve mayani pusat bula chuan sakhi chu apua zo chuan a chek te chu siam ngal tur chuan a han ruam man zunga fiam thu chuan tlangwal a chek hi chu i siam ngal teng o zanria kalo e to na chungin kan ei dun le mayaning chu sakhi chek nen hian nui hak pa chuan a han tia sang china po alim ve hle mai chutia a sakhi ka te lul lom tak te a lo lom chu a thlen in pa chu a khongai let ling zok hia lani an sakhi chek chum a min nu chuan zanria chu puar el ewa ein mei hnung puak chuan an han thudun ara chutia ngoi renga an thut dun lai chuan pusat bula chuan tlangwal engtia khosak zui nge iril ruk dewa alanda na tangla chuan kan khoron kaltum po ini silo a han ti chuan sang china chuan engpo ni se ka thang rei ta sia kanu te po an ngai tuam to lom thatharin kalaron thok chuak le zokang phuar pui khopan tur chuan naktuk lam chuan let le ngal mai karil ru kani a han ti chuan pusat bula chuan khayo I ha to don nen naktuk te chu han chol ha dam ve phut lamole a han ti chuan sang china chuan e khai kapu tlangwal tan ha na thamala ni hleinem karon kal le vele I ina hian karon in ngat le don nia a han ti a atu khua lo war chuan sang china chuan sakhi sarep chu tlem akin an kholam pan tum chuan a han in buat sai zui ngal mola pusat bula chuan tlangwal kha sarep te kha iwa han la tlem em ve mole ke tan te chuan tul khat lek po kha re tak e ani asin a han ti chuan sang china chuan a kapu hei ka du to ka kalom kong la ka te po ka tong fu le mai the sin ti khan lo ei vero karon lang le thuayang han ti pa chuan kal chu a han rual zui ngal pusat bula po chuan alan thei chung chu ami khual pa chu thlirin zoi sap chuan pathatak chu ini himole a han ti sapa rang china chuan kot chua azuk thlen chuan putar pakhat thingtuai sat lo chol hi a han hmuwa chiang taka chu putar chu a han en chuan apa ang atita hle mai chu putar la chuan mit khap le lo chuan sang china chu alo thlir ve dau boka chuta chu putar chuan a o chu han thian khakin tlangwal ka mu nu iwa hanang em o tungei pa ni le a han tia sang china chuan phok sha a chu putar chu han en pa chuan kapu zo pui pasal tha sang khu ma fa pa kani a han ti chuan chu putar chu ading ta hlui mai le amita tang chuan mit tui lo luang chuak zoin ka u hei ifa pa in kan wang khuaron lo yasin I phuba po alaron lamolang a han ti zoi sapa sang china chuan chu putar nen a chuan kapu thilom zia hi kavan thathiam lo ve ilung ka ti chahial le ngala kapa chu ishenga yam ni a han tia chu putar chuan tlangwal ipa chu ka u nau pa alom piang mun ni lo mai la thisen zom kan nia ipa pa le kapa pa hi u na wan nia ipa boral pon karon kala ilanau pang maya min la hrelo ani kha shil tur che ka nga hle mai a kati voin chu khonga in cham mai ta che a han tia sang china po aril ru abuai khom mai chu putar la chuan tlangwal ka soidu hi apoimo tak zetani aron ti sek mai le nga la sang china po chuan cham le mai chu tha a hria in apa u nau pa thuam loya thing tuai sa chu put sakin kholam pan chuan an let zui le ta nga la kho chungan han lu chuan a thlen in pa chuan lo mu in khai tlangwal enge thilom zian ngai patling ho tum to lo let le ta chu apoimo hle niang mo alo ti bora sang china po chuan nia apoimo mel khom mai
engpo ni se kapu min hriat thiam ka ngai ani hei zamuang khu a hian kapa u nau pa alo om ve reng maya thil poimo sang sang soitura om sia an in lama kain na chho mai ngai do na ni a han ti chuan pusat bula po chuan lo sha thiamin e khai tlangwal in thlahung reng reng su han chho teu alo ti zui ve bora sang china te pa fa po chuan an kal san zui ve ta nga la sang china ten in an han thlen chho chuan pu thuam luaya chuan kukinu zanria tan kan ar pui tuilai kha ital don nia hei u sang khu ma fa pa alo kal tlat mai a han ti chuan piro wi po chuan a thil ti lai kal san meu chuan sang china chu han thlek deuh ha in sang china khamoi nia iwa han lian em ve mole ipa bora la kan lo kal la khan nau pang a mai la ni sia han ti pa chuan sang china chu a han chi bai lo pa sang china po atlang nel ngal hle mai chutia apa u nau pa te chung kwa a han tong fu chu aru tak chuan a lim ve hle ni pu thuam luaya chuan sang china chu a khosak zui dan te chu a han zot luama sang china po chuan a chan chin zong le chung ko thar a char thu le tuna chuan ruam zau kon khua a khosak tak thu thlenga a han soi chuan pu thuam luaya po chuan sang china chu a khongai ve hle mai chuta a o chu han thian khakin taite ivalo turna sa em ve o runin to ka ni ti ka hriat khan inu nen karon zong chewa mutur la inom to bok si lo ipa than ka tlo pa boka beidong takin kalet le ta khania idam po karing to hau lovasin inu po chu ka ngai tu hle mai ladam takang mo hanti pa chuan an thodeu hala an han ngoi dun wang nu chuan sang china chuan kapate kabulai soidu chu min hril to ta che a han ti zoi sapa chu vele puthuam luaya chuan anu pui chu han mel ralin piroi po chuan thil om dan chuman thiam ngalin tui nen ain phur chuak zui ve ngala chuta puthuam luaya chuan a o chu han thian khakin tlangwal ibula ka soidu chu ipa kha doi manga tha alom lo ni reng ni ka hriat lim phei chuan ka thin rim hle mai phupalak na hun rem chang hi aru khian kalo zong ruve renga ma se ke putar tan chuan ati ngai na aum to si lo beidon to lama nang ilo lang hlol maya khuanu rem ruat te po anima na ipa that tu te chung kuala chu an ho sa em mai le nga la mi za po an kai khop mai khotharan kai nu po hian phuar pui ming kha an la chom zela an khua po lian khop mai a han ti chuan sang china chuan thin rim osai dar chung chuan kapate phuba chu kalala don khop mai an lim theilai hian lo lim te se an nui rei to hau lovang a han tiram maka zamuanga ni khat a cham le nu chuan sang china pon phuba la a let le ngei tum chuan ruam zau kon kholam chu apan le ta voka khokara zan thum ngotaria le nu chuan murpui khua chulut le to in a thlen in ngaya bok khan a in ngat le a pisang ku ngi tanu fa pon an lo lom thiam le hle mai sang chinan som pui mel a han mu chuan dam vong hian a in hre nge a ma se du zia thu hril tur chuan huai sen na anei mol si lo chutin som pui po abang bi khau lo sang china chu amel rule zau thina re cham don lo ti a chiang si athin lungin a mangai masak ber in muto ngai lo tura liam tir chu harsa atingoi ngoyani pisang ku ngi hian sang china liam ni atanga afanu om dan kha makalo tiru hle to kha ni a afanu hian an mi khual tlangwal kha ahmanga yani ti arukin alo shakar to ani chu wang chuan hun rem chang siam sak tha a hria in then om te in lama a chu san ta daya pisang ku ngi chuan hu chuan sang china le som pui chungoi reng chuan an thudun tatlok tloka an dem om san big mi lovani a chan chu sang china po hian mei chia hi ala chai chin ei lova som pui la tlei rol chuak tir
lompa po la nei mi lo alo ni vele zel bok nen bultran tu ni chu anta na har sa ve do na ni rei tak chungan thut ngoi wang nu chuan sang chi na chuan o khur dar chung hian sompui ka du che ni ka thin lunga hian mun thuk tak I changani a han ti tol chuan sompui po chuan ngoya hun to lovani ti sha thiam ve in sang chi na chu o khur dar chung chuan usang keipon ka du tak zet che ni a han ti chuan a zak lutuk chu a sentra trana sang chi na po chuan a mangai zak sentran tran a han mu chuan a huaisen na zong chu som khomin a mangai som pui chu aku atafong vonga som pui po chuan lo ku let ve in usang nak tuk zinga moi kal le dona eng ti ka nge kan in mu le ta kang le ka va han ngai don tak che em o a han ti tham tria ka sang chi na po chuan chu ti taka a mangai in a thlahel chu kalsan po harsa ati don hle mai chuta sompui chu han kuang het le savin sompui karon kal le thua yang ti ka ti ama che katan rin om takin lo om la itan ka om rengang keipo a han ti chuan sompui chuan min tiam ro usang katan rin om rengang ti hi a han ti chuan sang chi na chuan ka ti ama che itan karin om tlatang a han ti chuan lim em chuan sang chi na chu a han kwa le thua ka an lim dun hle mai chutia lim taka an thut dun lai chuan pisang ku ngi leng po lo lut hlolin sang chi na pon zol buk lam apan zui ve ta nga la zinga chuan ma taka thovin amun na te chu tel tha sokin athen in lam chu apan zui le ta nga la athen in a zuk thlen chuan sompui te nu fa chu lo tho to in a chafun tur te chu an lo chu min diam to a anin peifel nu chuan sang chi na pon aip te pui chu akin kot chu alam pan chuan kalasiam zui ta nga la sompui chuan kot chu thleng thla in anin then don chuan harsa anti dun hle mai koya liam don chuan sang chi na chuan a mangai sompui chu thlir let vong in sompui bianga mit tui lo luang ngai mai chu awa hmuwa a khongai hle mai chuta akut chuan han vai le zau zavin somte kalau kal le thuayang han ti pa chuan koya chuan aliam zui ta nga la sang china liam nu chuan sompui chuan amit tui te chu hrufai zung in usang ka va han ngai don tak chem lozin le thuayang che han ti zoi sak pa chuan in lam pan chuan phur lo zet chuan akal zui ta na pa kong laka zanni ngot ari ale nu chuan ai du tlang an ti thin chu chuang chuak hlolin an khua te chu an thlir wanga alahma boka avai bel te chu laka in an pakhutal tala aril ruwa anu le afarnu te po lo langin angai ru in an mel mu po achak to khop mai chuta zoi sap hian an lo da mang chu mo kanu te chu han ti pa chuan achak pang ku nga zong rual ron in khe tuar chu a han thira asilai chu thua in a han ve dana apalianin arual ho a han dar vel te chu thlirin a han tin koi kual vela an ting du si lo aka tumberala chu reimoi tok a vele nu chuan awan ne siamin pangkung ka puya tak chuan a thu talu mai chu vele sang chi na silai po puak enghal chua in zong po chu aron tla thalan lana a thang ro hunga chuan ron tla in a thi chiang hle mai sang chi na chuan zuk char vatin konga a han nu chuan aril ru chuan lian ati hle mai reivak lo chol le nu chuan azong ka chu adara pu in kholam chu apan le ta na pa lo sul hon hun om vel chuan kot chua chu thlengin kot chua a lo chol ho chuan sanga kha I lo ho ni mo I vat luang em ti in anron be sap hloma sang chi na pon arul to ka lo chang zelin azong ka te chu an han en nak hlom boka lian an titlang ve hle mai reimoi to kan chol le nu chuan kho chung lam pan chuan an in zui tlang ta dia
Ato ta